National Highway 54 kawng laih Serchhip leh Keitum inkara kawng laih leivung ina a thlang Zawlpui phai hetlai Lumtui zau kan tih Lumtui luia leilet neitute leilet siamtute an leivung paih vanga kawng laihna vung an paih avanga leilet siamtute harsatna an tawh dan leilet neitute leh hetlai zaua an hruaitute an hmalak dan te leh a tihchhiat dan tlangpui. Serchhip Zawlpui lei phaiah kan awm a, tuna kan awmna hmun tak hi Lumtui zau kan tih hetlaia Lumtui hnar a ni a. Tun hnaiah kan hriat angin NHDICL te hemi kawng laih kan hriatthiam dan turin Sailiam leh Keitum inkara an kawng laih vanga lei vung an paih chuan heti lai hmuna leilet neitu hei Pu Lawma a ni a, ka bula ding hi hetlai hmunah hian leilet a siam a, chu chuan lei vung rawn siam thlain a leilet hi phursawm chuang hmun zet mai lei vung in a chhilh sak ta a ni a, tlaiah hian amah hetlaia leilet a siam dan te leh lei vung in a tihbuai dan te tawi fel kim deuhin min han hrilh sela. Sangha kua 56 ah he leilet hi kan nei tan a, tiang hi vawikhat mah Pathian zara kan la tawng ngai lo va, khilaia I chuan hnuai leh keitum inkara an kawng laih tiang tak hian tiau te i lei nena inpawlhin tihian lei dat mai rawn vur sak ta kan kalkawng zawng zawng a hreuh kaw vek bawk si a, tractor te pawh tunah hian la lut dawn ni ila i a ngaihna awm lo va, lei let te pawh hi kan siam thei lo ang tih hlauhawm tak a ni. Hmalak dan teh chiam hi keini farmer tan chuan a awm lo va, a DC vel leh eng emaw hotu lian zawka inthlenpui kha ni mai a, chuvangin keini farmer tan chuan thil ti theitu hnena inthlenpui kha tih bak kha chu intih vak ngaih loh awmin kan hre lo va, chu chu a thlen te chu ka thlen a, chuan kan hotu ten hma te pawh min lakpuiin ka ring a, chu chu A tuna ka thlen chen chu ni mai. Ka hming chu Zomuana Hnamte, Zawlpui Zau FMC President ka ni a. Hei kan hmuh ang hian Zawlpui Zau te, Lumtui Zau te, Tuichar Zau te awm amarawh chu Zawlpui tih hian kan han sawi vek a. Hmun khatah kan awm khawm a, amarawh chu zau hrang hrang kan han awm a ni mai a. Anni zauah hian chhungkaw 45 bawr vel an awm a. Chu chu Lumtui Zau hnar lampang hi hei Pu Lawma te mi hrang hrang in an siam bawk a, kan hriat angin tuna leivung rawn tla vak kan hmuai hi kum dangah hetiang thil thleng ngai lo a ni a, kawngpui laih NH 54 laih atanga lo kal zel a ni a, hei hi kan hlauhthawn avangin FMC lam chuan kan sawrkharah kan DC ah te kawng laih hma hauh hian lehkha kan lo pe lut tawh a, chungah chuan kawngpui Kawng laih leivung zawng zawng, leivung reng reng kawng thlang a paih lo turin kan lo inhriat tir tawh a. Amaherawh chu kan beisei loh leh kan ngaihdan loh takin kawngpuiin a han lai a, kawng thlang lamah a ruk a hai thlak tih te, ah kawng hmuh loh laia kawng thlang a lo theh thlak a tam em em mai a. Khing lai kawngpui khi kawr tinah khian tui tai leh tui luanna a ni a. Chung leivung an paih thlak hlek hlek te chu a tawpah helai lumtui zawlpui te tui eng a ni lumtui te ina kan lak ber khatah khan a rawn luang lut ta a, leivung kha lumtui a hnar lam zawlpui hnar lam i ti teh ang kan hriat tlan theih turin chung chu a tuar hmasa an han tang ta a, tuna kan hmuh ang hian phur sawm hmun zet zawt a ni a, an tui kawng zawng zawng Tiau leh heng leivung lo kal ten a ti chhia a, a thlang lampang te hi eng chen nge kan tawrh dawn, kan tui lakna kuang leh kan dawla te eng tikah nge tih chim dawn tih hriat loh a ni a. Chuvang chuan mipui te pawhin helai hi chu min ngaihtuah pui a, sawrhkar te pawh ni e kan han sawi lo thei lo a, a department te pawn min ngaihtuah em em rualin tih vak ngaihna a vang a. Kan thil tawna hi thil chhe zawk a thlen hmain heng lai kawngpui laitute emaw Helaia kut hnathawka a tuartute hi a rang lama kan kawng leh tuiluan kawr kan tih ang chi te min siamsak turin kan han phut in kan han ngen bawk a ni e. Lawma Ralte, DD Ground Report.